all beast tamer I dominate the world ti hi kan ron recap ve don ani an khovela hian an cultivation na tan beast to awaken thinin heng beast awaken ho hi beast master ti an ni movie in tran na chuan awakening ceremony hi an lo na ya beast an awaken hian great rang omin chungte chu ordinary item zuan item yellow item art grade heaven grade immortal grade le divine grade te an ni grade a san pole an beast awaken chu a chak thina ni an beast tur chu crystal ni om tak mang hian an awaken thina atira pakhathi awake tur na lo chuaka ani hi yellow grade ani adota fantong ordinary grade ti chuan adang dang po an awake zelta a ti chuan hmeichhia pakhat zoyang chu ron ni in ani hi mi talented takani tlangwal pakhat yang chu lo langin divine grade beast ka awaken ang alo ti ve thlat athu soi hre phatu te chuan ani ang farha chuan eng beast nge a awaken ang an lo ti a nula zoyang chuan a beast churon awake in divine grade dark phoenix cho lo ni a level po sang to hle in ss level lai ni to ni he beast si an khovela hian kumzan hi chuang zet chu awake po an om to lovani atop bera chuan thlangwal yang chu a hun aron thleng ve ta crystal laya chuan han dingin an rin lo le an be se lo lutuk mai crystal som pan hi cho vai na lo eng tamai tuma hriat lo le mu thei lo in system chu aron langa ama ngei poina thil don chu makti in a hre thiam lo hle a ti chuan en dik tu chuan ron soin a thil don chu divine grade sss level aron ti a ma se chu thil chu bis ni lovin lekha bu mai ani aron ti then khatin husi tak main a mel ma te chu lekha bu ina vodona ni angan lo ti a master chuan lungai lo tura hrilin engthil podong ma se azir lai chu ring thlatani tia hrilin kalphot turin a hrilta ni mun pakhata yang churon langin a system don chu engthil nge ani tia hriat tumin a en china a thil don chu mina zong don theini lovin system super god lai lo ni a tuman an mu ve theilo ti chu a hre thiam ta ani bis awaken te hian level hi nei vekin tuna hian yang hi level 1 ani a an level hi asan pole an chak zel ani a system atang chuan bis tur chu han en chinin divine grade sss level bis lai julong alo ni a pian hi dragon pian ang tak ni in attribute a hian attacking skill ani an temple lama po divine grade sss level bis awake an omanity an riatin makan ti le a chan po sss level bis si kumtam tak awake an om to lovani chu thil divine grade awake tu chu rang taka zong munghal turin thu an chuang halani zirlai ho chu lo langin an level up nana bis beya kal chu an lo tum meka yang chu a level up a tianlong college sa lu tumani tianlong college sa lu tur chuan an level chu level som a thlena ngai ani zo yang chu lo langin level 2 bis nen hian an lo in machon meka chu bis chu a divine grade bis mangin all sam takina hne ta ni yang po chu lo lang ve in level 3 bis pathum lai nen hian an lo in machona chung bis pathum te chu a divine bis mangin all sam takin atuk zalta ni
bis rang rang te po chu bei zelin all sam takina hne zela ti chuanin level 5 bis wild docking chu aron lang tamai chu po chu all sam tak main a divine bis mangin a lo hne ta ni chu bis a tha nu chuan citric stone hlu tak mai hi a lo chhuaka e stone hi an ni in cultivate mi tan chuan a hlu hle ni chu stone chuan hip le ngalin a system atang chuan bis dang hi han samon le in divine grade ss level bis dragon turtle ani an temple lama po lo lang le in ss level bis samon thar an omaniti an riatin mak an ti hle a achan po divine grade bis nikhata pani lai samonin a samon tu po mi pakhat ni in level som a in a hniam zawk ani mun pakhata zirtir tu te hi lo om khomin Beastmaster Alliance Branch Chairman zau churon kalin an lo za hle a chulai hmuna chuanin zirlai tunge lo chhuak masa berang tia lo ngakin yang choron chhuak masa bera oi haran ti hle yang chu level 5 thleng to in chu tia level 5 a thleng to ni ti an riat chuan makan ti hle achan po thile wek chu bis ni lovin le khabu man thlak lo mai ani tia an riat wanga ni abis samon chu an zotin a master chon ron roi watin abis samon chu him jok nan tu ma hril lo tura ti in akal tir ta ni viewer zong te like subscribe le share kha milom he sak theu don ya